kan hun tong mek thimna bunga na letling tu h vanwal diki chumi tlai chuan marsal le ke ti chuan mi pathum ei tur siamin thuthleng pathum an rem ve top maya an fanu sandi chu lo ho turin an ngai ringota an thei angin zong to ma se achan chin ria tu ma an lawa police lam la an be dong der mai nen an college lam chu an han biak po la in chhana mu mal pe thei reng an bok si lo marsal chuan sandi hun rok chu thlir ngoi ngoya ke ti la chu biak tak po ani lo angoi kara an chu dai hun an nga ke mati mai turani e reng an tum lo chu vele kongkhar me rik aron ritlang tlanga an pahni chuan an thorwal thota marsal chuan gate iwa hong don nge ma ka shwai don atia gate chuan ma se sandi chuan kongkhar me rik a met om si lo ti chungin kongkhar chu awa honga mi pakhat lano pang mel tak sambuang la in chei fel tak college zirlai ni om tak hi alo ding renga chu tlangwal chuan Mr. Hogan hantia marsal chuan tunge ni tina zota tlangwal chuan ka ming chu son omsby ani college zirlai ka niya infanu sandi thian ka ni bok atia kate chuan ani tak chu lo lut photte ati mek lai chuan marsal chuan tuna khonge isha tina zot thoya son chuan o sha atia kate tlom lutuk chu atha te chu akhor dera I local chu kan lom hle ani kan ngai to lutuk to atia marsal chuan khonge I mu tina zota son chuan nimin khan college a pon thingpui dora ama in lo thua angui mel he in ka sia kawa po ta ani atia marsal chuan ngui mel ti lema adam lo ti na emni thapang mel takin atia son chuan ataksa chu dam veke engma natna nei lo katia reiwak lo kan in kom nu khan achan chin zong min shilta ron hole hi adu ema chu ka ron shil ma sa chu ani hi ron hole adu a hlau devin azak deuh boxia engpo ni se ron hole ta se indu rengem ti sha turin ka local ani hi atia marsal chuan kan pomin kan rem ti thlapalom lo hole se ti hi kan du ani atia ke ti chu a thahuaya son chuan alom omani chu sandi chu tuna kara khwana atia ke ti chu azuang tho wata marsal chuan akuta lo chel thoin a thutir le ria son alam chu hoin tuna engtin nge ala ala hlau rengem ni achunga kan thin rimin kut ka thlak wak don ni na ringem ni tina zota son chu abonga oringota marsal chuan son engtin ma ka ti don lo ti ron shilla ka hau bok lawang achunga kan thin rim reng lo ti shilla thatakin ron horo se atia ke ti chuan apa hian hmangai asin alo ti ve a son chuan kapo I hmangai tak emni tina zota marsal chuan ka fanu du tak ania ka hmangai ngoi ani atia son chuan chu ngei tu sandi ria du chu ani lom karon shwaya nge tina chuak ngala chumi zan chuan ni pali te chuan chaido khan chuan kil tlang ta ani North Campus Cafeteria anti mai thingpui dor thara chuan Bernice le athian kom ngei tak Ruth Williams economic professor chu an thuduna engamo an saidun nu chuan Ruth chuan Bernice in na thona lam in boyam ni emaila khani chau mel riawin ka sia ni nge engamo vai riaw nei zok atia Bernice chuan ring di khop mai thil dom te chiam lo vai riaw ka nei pe ka lom le atia Ruth chuan peti chungchanga thil mo chwa I nei ta lo tina loi zon an tha tak Bernice na chui mek chungchang chu azota Bernice chuan nilo peti chungchang lam ani lo khalam kha chu ka chol san deuh ria engpo ni se peti chungchanga hian engma ka mo chwa ring wak lo ani tero atia Ruth chuan Bernice ithil tum hi za in ka thlop che asin ila hlo tun nge ka ring tlat bokani kha thil kha chu aron thak mani atia Bernice chuan ani khop mai tin mo Ruth cholni zan khan min mana tanina karia kasin tina thil ria do ria tumina soitana takzet mo tanina engwange ifiam thuani ang ko oi lo top Ruth chuan atia Bernice chuan police ho te pa tha ka la tin lo mule engpo ni se brumala ko sajia hi makti na riau ka nei chuwang chuan a top rak thlenga chhoizel ka tumani atia Ruth chuan alo ni tak chu pui theina che ka nei atia
Bernice chuan psychology department ami Professor Julian Langsa ti hi hriat chian mi anim tina zota rudi chuan hrawe thokate mu chu kan in hu ve fawa ma se kan in po thei tlat lo midang te hi a tho pui lu tuk lo ni in ka hria tlang kama ka hria dan chuan mi reng reng in an ning em veka atuina zong te chu ti salam thil ni lo le mi po in an hria ve mang lo thil mak pui hlir ani ome atia Bernice chuan tu te nge akom deuh ber thin tina zot le a roti chuan ka hre chi alo mi akom ve vak po in ka hrelo atia Bernice chuan chu ti ni chuan bu melane na nin kompo ila mulo ti na ni mo atia roti chuan ka mu hau lo ama hi mi singa a in lar tampak lo hrim ani i hriat chian du viau chuan biak ron tur thatak ka hria lom ama chu Professor Albert Der ania psychology department ami thawani Langsa te chanchin chu a hra chiang khopang Der po chuan Langsa ti anin thei zia hi min hril awlom idu chuan ka phone sak don chenia atia anin thenta a Professor Lano pang dak Albert Der chu office a thuin chanchin bu alo chiar meka Bernice lo lu tur mu chuan hello lo lu ro alo tia Bernice chuan Bernice ruti thianu khakania tina in mel hria tira Albert chuan ani tak chu thuvete enge ti sak thei chi ka nei hoi hom takina tia Bernice chuan kalome Albert ema mi mal thila ron mu chi kania rutin Professor Langsa ti nen in mel hria ni na soya atia Albert chu zalo fashion hian anuya angonga han tuai vela ani mo ti pa in pindan chu amel kwala ka thei ang to ka pui chu ka in huama lom a eng lai nge hria ti du a atia Bernice chu ziak na nen a in chopa ama saberin police ho to pa bru mela chanchin hi hria chian ka du a kalo hria danin Langsa ti nen anin huzing hle ni in ka hria a chu adik rengem tina zot tona Albert chuan dikte reng mai kartin anin muthina lom alo tia Bernice chuan ani le engthil nge mo an ti deuh ber le atia Albert chuan a in ngai zon na lam thil iti chuan chu lam chu ka hrelowa chu baka chu lam chu ani po ka ring lem lo atia Bernice chuan chu ti ni se engi anin mo fo na chan ni ang brumela hian mi hria da hlau hle sia atia Albert chuan zoi deuh hian Langsa tin thil ati to reng hi chu thuruk ani deuh zela lom ama hnai tak te chau lo chuan om zia hi an thathiam tak lo Bernice ka hriat chin hi chu atlem tak ani hetia ka hmu hi ka hria ani maya a chung ril non tak engma ka hrelo atuina lam te hi ka hriat bak thil hlir ani maya atuina lam chu thil reng in tan na te mihring reng ril ruwa in zom vek na lam thil te ani dai maya athu sayom zia po hi kan thathiam phak lo ani bere a fing lu tuk nge a zok ti po hria ta harsa atia Bernice chuan ava makdon ngai vele alo tia Albert chuan makdeu ani a soidan chuan heng te hi khochak lama tanga a hriat ani ome a engama hi hriat pui po ka du nek love a boi thlak na lai ber chu heng a zir na le a hriat na te hi a takram atangin a hnuk bawa suang to na khowela a cheng ni in ka hria mi then khat te chuan doi thiam ni te nan ring thin male ati ta deuh lewa Bernice chuan ani le midang bula thil dang lam tak ati thin ni nan soya atia Albert chuan alom karil ru hi hravek thei ni te hian a in ngaia a thu min da thei le min ti chevek thei ni te hian zukin ngaia male atia Bernice chuan ani le chutiang chuti thei oma han rin thei na te a om rengem atia Albert chuan abum koi ho te chu a thunun thei po ani ma na tin ama ron tlo thin tu te hi a then chu mi poimo tak te po an om ani ome ma se hetiang miril ru her lu tok te hi chuan engtin nge mo mi a hruai theiang le maro chu enge matak chu ama hian a om po ani ma na kan hravek bik lem lawa mi thitla rau biak po theina te le miril ru hriat theina te po ani ma na atile a ani le apol ho te chuan ama chu an hmuzing hlom viawem Bernice chuan atia muzing hlome engte renge mo anjira engte renge mo anjir po ka hrebik lo Albert chuan atia Bernice chuan ani le brumela lo midang ama pan thin hriat inei rengem atia Albert chuan ni he te thermala po kha ishelom ni atia teta a Bernice makte lu tok chuan a pen ken lai chu athlawa Albert chuan ni e Korean chanchin bu editor ma sa kha
lo hriat dan chuan enge mawang mai chuak chu ani ho lo ani awme atia berni se chuan adikalom atan chian ti ani kha anwaya ka thok thina lom min chwa san ta ka wang khan marshal hogan hian a chanchin bu chu arun leita a midang tunge la atia alba ta chuan piping stoni college zirtir tu te zinga mi thin kha atia berni se chuan chu mi pa chau an ni lo ani mo makti zetin atia alba ta chuan ninang le doit brandon apo atel take atia tunge doit brandon chu berni se chuan atia alba ta chuan he college sa thunei ber thin ani chu lo po Eugene Baylor apo atel take he mi college sum wang tu thin ania ani po engemaw wangin a chuak ta ani kha tin reverend pakhat po atel ve asin atia berni se chuan an hming lo ziak zel chung chuan Oliver Yang emni atia alba ta chuan engtin nge hriata atia berni se chuan ka ring dik khop mai te ro atia zirto mi tlai khat chu hanga chuan meche pakhat in lenga neya chu nu nen chuan office zim te a chuan in matonin an thu a chu meche ming chu kermani ani achaji atang chuan athu tak mel le a pastor hangkan hena tanga thuron lo do ni na in soya chu ti lai chuan Mary chu alo luta an bula chuan aron thu ve ta a kermani chuan mani chawa khosa hi kaniya karin danin hetia kamal em awang hi aniyang omak tak tak te hi ka hriat reng thin ni atia a o hriat thin ngai thani om tak hian a han ngoi de ubang banga hetiang lam hi chu heng kale Mary te chuan an lo ton fo to awangin makpo an ti te chiam lo heng ka chuan eng o nge isiata eng thil nge aron soi thin tina zota kermani chuan a ophoi atang chuan Spain emo Italy ram atang emo a local ni in karing atong chu hriata hadam thlakin ngai thla ka nuam hle a chu ba ka ngai zong atan min som renga ati lai chuan phone aron ria Mary chu chang turin athawata heng ka chuan local le wat turin ashila Mary akal liam che ati chuan kermani chuan heng ka chu awan wata ma se heng ka chuan akut chu ala thuaya heng o isiate hi engtika nge isiat masak ber tina zota kermani chuan a sonda ka local nu in ani ka pasalin min chwa san nu in eta hian bulton thale turin ka lokala ma se kamal emani a hanti de wang wanga heng ka chuan ani le enge aron soi masak ber engtin nge anron in mer hriat tir che tina zot le a kamal emani heng kamal ngoi hian ka in hria a helai ka ron thleng chawa ka pasal jima o ang deuh chu kan hrele ngala isiat angin ka pasal soizel ro heng ka chuan alo tia kermani chuan ka pasal o tak tak emo ka tia engtin nge ama om si lawa min ron biak thei ti po ka hra thiam lo ma se kan in be nge si chu mi zan chu kabula man achak thu te min hrila lung chemel tak hian lim om tak chu ani atia hang ka chuan amak hle tak mai a alo tia kermani chuan pastor ka thu soi chu i oi ka bei sei reng ani i chanchin ka hriat danin mi khongai thei tak ini sia atia kamiton azir te po ani ve bokang chu heng kan ati lai chuan kermani chuan heng ka kut chu aron wan le thina heng ka chuan aning ru hle to na in a thei to pa hnem tum chuan a bezela kermani chuan heng voin kan man dan hi nuam ka ti zong takani atia heng ka chuan ni e ka le lama te i local le zok ani yang chu voina tan chuan tok ri phot mai se a thang atia kermani chuan ni e kan pahnia hun te kan nei le thei don chuan alom om ngotang heng tildang po hril tur chu ka nei chawnia atia heng ka chuan ngai zong ve ta emotin a chevel po chu por hle a kermani chuan ani le tunkar chu in ngai to anan mangila tim takin kan la in hmuleang chu ti chungin a thota a Mary po aron lut ve ta chia Mary chuan o I ho mei done lo atia kermani chuan aro pui kop mei Mary ti chungin heng ka kut chu awan de wata a chuak ta a chwa nu chuan Mary chuan heng ka ngai na zong ani hau lo mai atia heng ka chuan mei chen na mai lo takani yang nakina kan la hra zelang chu atia Marshal le Bernice chu dawhkan pakhat kilin an thu duna Bernice chuan lekhabu pakhat phorpa chuan hei hi langstratin a zirlai te hnen a zirtir thin pakhat chu ani Albert der an in pek ani hi ti pa in Marshal chu a pe a Marshal chuan han kewa heng hi mo ni kan mi sual nu chuan a lo zirtir thin
honge pathian le pathian nu te ne na in mel sia tir na doi vai mihring te pathian na doi thiam na le them thiam na dam doi dang lam thuruk doi thiam na cham pawal le ser le sang ti dang lam te awa han mak te ngai vele adang zel hi I chung lam eng kalkong I tharau veng tu le kai hruai tu che hmu dan rilru taksa le tharau le ngai to na in rem dan hun kal to le lo la om tur ngai to a ton hun hlim taka man dan atira chuan pathian nu a oma e khai awa mak ngai ve ama lang sa ti ani lek ta ve ang atia marshal vek chuan hetiang thil ta chu a oi po an oim ni le mi po hian an va sei dar lo zok vele atia barni se chuan aruk te in an zir tir thin reng ani dara po in zirlai te theingil pal alak ve mai chaw ania atia marshal chuan khang thil te kha ka fanu chuan a zir ve nge om sia le atia barni che chuan theng lang sa ti threi hruai te hming te han ente mi poimo tak tak te an ni tlata sin pahnih hi chu college ai o tham khopan nia a then chu college room nei tu te sumlam khoi tu ho tu pa te district pumpui ro rel tu te kan hriat angin reverend za om tak te po an ni tlata sin atia marshal chuan tuna chuan omzia nei chan don ta khop mai ama ianga hi chuan lengsa ti hi shalo om takina in soi tlat nia mole atilea te thermal chanchin hi isha chiang te vem tina zota chiang thokate a chhuatna chan hi mingchiat na engemon anei wang ni in an soya ma se ama chuan a phana sate asin biaki du chuan hei a phone number pok anei sin tin barni se chuan lekhatem hi marshal chu apea zirtop ni ania pastor thar an thlan that ni ani awangin hengkatenu pa po chuan ma taka chon eya merin thlenga silzo chuan pathian ne na tong train engkim chu akuta an hlana cholni in khom tur ai ma in mikuyan phur zok emati turin an lo thleng ma hlom hle a brumela le a hnuaya ho tu pakhat sam tu na rapo kadilik karin a lo kala a thleng ma pol an ni John Coleman ale anupui Patricia po an lo thlenga emi tenu pa hi he ko thana ron loi thar an nia ko than lian zok kal sanin heta hian an ron loi ani an nu pa hian heng ka hian du hle a zep po an zep heklo chu wanga he ko than ro a ron loi ta hi an ni reng ani heti lai hian ram hoi ho te chu biak in chung le a che vela chuan an inzar phar da sa to hle a an ho tu pa Lucia sapo a oma he in thana hian an tling lawang ti a hlau hle a akal kwal ton sek maya lawak lo atang chuan vantir ko saina le a thian te pahnih chuan an lo thlir ve renga an ho tu pa thu pek awangin ram huai ho chu biak in chung lu ve chu phalania ma se ngun takin an chezia an en thareng ani ram huai ho tu ber bar ra far po in tatak atangin ho te chezia chu alo ngai chang ve reng boka Lucia son John Coleman ta nu pa mu chuan a thenarim kher mai hemi ta nu pa hi in thantir le ti chhiat tumin thu pek alo chhuat to a ma se hengbu sa hi ron panin athu soite ngai thla in pathiana chakna thar an nei ta hlau zoka an lom hle nge nge ani kim takan ron thlen theinan vantir ko te nan ron veng le ta ngala a thina tirim hlur mai ani vantir ko po an tam hle ani ti Lucia sanan mo chuan a thina rim kher mai an ma ni chu awapana khoi lama tangin nge in local faka henglai hian ka hmungai si lo chewa atia mithar deuh chimona chuan Lucia sa chu en ring ringota Lucia sa chuan tunge ini atia chimona chuan chang lovin a en reng ringota tunge I hming a han ti non le a ma se a hril du chuang lo Lucia sa chuan bengong ini mo nge tong thei lo zok I a deuem ni ati ta hrep maya midang ti buai tur zongin an buai hle a Brumela chu chairman tur ani angin pulpita athua tona hun don to e tina han awa mi pui chu an ngoi thupa vantir ko som le pakhat lai chu in chunga chuan an om man to a triska le grania po an oma guilo po alian boka athuk khau maya ramhoi ho chuan engtin man ron ti lem lo vantir ko chuan eng masoin ramhoi khosik na thlen tu in kolmen ate dana tum dan le a hlo cham dan te an soya Brumela chuan pulpita tang chuan mi som nga rwal vel thukhom chu aina avon hmu dor za chu a chhiar ru neu newa ama le hengka an bok don chu ania atling tur zok hria thiam har sa ati hle a Brumela chu adinga
zanina helai hmuna in thlang tura in local khoma wangin in chunga lom thu ka soya hetiang thil hi kalo be sei pa hau lova amai ro chu pathian thil tum chu ke ni dan rual ani lova ti puitlin nge hi kan bat theu ani chu wangin zanina hian thil thaber tur kan ngai tu angai ani ole pathian hne na kan tong trai ange ti in du takin han tong trai ta a tong trai zo chuan he in khom kan ko na chan ber chu mitin ten zalen takle riru in hong taka pastor hang ka chungchang kan soi ho theinan ania tin kanin khom chu pastor thar thangin kan ti top don ani hemi chungchanga hian kan zawain pathian kan ron theu ka du'a ole tuna chuan tu soi du nei tan hun toite kan honga minute thum vel chau soi tur ani ang ti in hang ka le mer chu a han mela kan pastor hian soima sa sela a tha ang ti chuan min chua sonanga zalen taka soi ho na kan nei thei don ani atia mer chuan hang ka kut chu alo mer saka ti chuan hang ka chuan pulpit lam chu apan ta a mi pui chu enin a han hoi kwala chu ta chia chuan an zawaya alo mangai zia a chuak chau ani a then chuan an huat mel hle a then te ro chuan a thil tor chu hoi an ti pui mel hle a an om huna an lo tong trai mol boka ti chuan reiwak lo a tong trai nu chuan thu chu a soi tan ta a helai do kan thiang hlima din hi ro pui ka ti in kalom boka pathian in mo phurna min pek hi tlan san har sa ka ti ema wangin in ma a kaloding le ta ani helaya hian keima in chan le in veng tur ron ding ka ni lo ti hi ka soi du ani pathian thu i lo chia rang u ti in timothe thon ni bungli chang khata tanga changa chu a chiara kan za in pathian thu kan zom thei ang tok in i zom zelang u keima bi ka chuan chanchin tha ka hril lo chuan mang angin min om ti ro ti in tirko polana soikha ka thu pui ani pathian thu kan do chuan keima ni kan in ti chamai mai ani in zawai hian ka pangai em chawa in beram pu nia in somamo pek chau hi pathian min ko na ni in ka hria pathian in min ko na atang hian kir le ka tum lawa a chanchin thrashil turin ka in pe ireng ani chu tiang mi chu in pastor du zong ani chuan zanina hian min hria tir theyanga tin in du lo zong ani po in chu ka hra chak em ani in zawai in ka mangai tak zek chawa pathian in thil thaber ber apek chau ka du sak vek bok chau chu zong chu ka soi thei ni ro se tin hang ka le mere chu an chuak ta a hang ka le mere chuak ta chu cranial le tris ka la chuan an zuya ram huai ho tu pa lucia sa chuan hot mel zetina lo en renga guilo chuan a thian te hna zote a om lo line chai chim te anin fiam thin atia brumel chu loading chuaka tuna chuan mi puilam atanga thu soi hun kan honganga toite te soi tur ani ang heta tanga hria ta ol samnan in ban han phar ula atha ange ole samakhan han soi ma sa sela atha ange atia samtoner chu aloading chuaka itilop ome alf ke hi kanupui helani nen hian min chiang em vekin karinga he ko thana hian kum som thum vel kan lo loi ve to a he ko than hi ril ru takin ka mangai tak mewa thu han soi wak tur po ka shelo kami zia po in hria thei ang to ka nun dan dik tak ka nun tum mi ka ni a tin zan ina hian ka thinarim viau bok ani a chan po ka thian thatak law stanley aron tel ve lawa a chan po kan hravek ome ani kha kan ko thona mi tangkai takania mi zong zong in an ngai na bok ama ero chu hepa hangbu sa hian ro rel tu emo in ti in ko thona tangin hnot chuak ta ni kha law stanley hi mi sual tu ni se ti ming chiat mana heng ka hi aking nge yang ma se miril ru thatak ani awagin engma soi lawani tun ma aston ko pui hlim om zia te kha kan ko ran la nuam em boxi tuna la heti hian kan boi zo ta vek si a heng zong hi hang ka wang vek ani ka tiang hun thatak kha kan nei le theinan i bei chawang u tin a soya John Coleman a loadinga pazak zum tak ani wangin athu soi zong te chuan akota khur dara hoi chuak vak lovin heti hian a soya engma hi ka soi ve vak ngai lawa helaya din po hi ka hre hle ma se hengbu sa hi chu pathian mi dik tak ni in ka hria akal bo hi ka du lo tak zet ani kanupui patrise ne na kan loina masa a khan engma cho kan hmulawa pathian kan ngai em a
chung zong zong chu heta hian kan hmuin ka hrian tin lo Stanley an hno chhuwa kha chu tu ti bik ma ni lovin kan zawai thutuk na ani kha heng ka hian tu ma thleibi ka nei lo ti ka hria ani ti in a thuta a thut vele anupui Patricia chuan akot alo wan wata iti thalutuk alo tia brumela alo ding le a tuna chuan kan ko ran secretary Gordon Mayer ilo som ve patiang atia Gordon Mayer chu alo dinga ko ran le kha pupoi mo nen pulpita avalon ta a zanina hian thil pahni soidu ka nei pakhat na atan chuan poisa chungchang ani kan tho lom te hi thlatam tak kalta atang khan atlaniam na sa hle a chuti chungchuan kan sum man na te chu atam tul tul boka engdang wang ni lovin poisa kan tla chamta ani achan po keichuan ka hrachiang khop mai kan pastor hi in la du le du lo zanina hian ngun takin ngai tuar u apahni na atan chuan kan pastor tur kan thlan ma a kan committee a khan ke ngei po katela he hang bu sa hi tu man kan recommend lova engemaw awang in ani kha atling ringot mai ani adik lo zok kan lo thlang thlinga kan buai pha ta ni hi atom na atan chuan thil kan lo ti sual pala tuna hian in siam thaleng u tin kan in som ani tin a thuta a dar ka ni zet an soi ho nu chuan an mong po alo khamta a le lam chu an tang sa dun hle a mi pui lam chuan in thlang to ang u tin an thun tamur mura brumela chu ballot paper kengin a loading chuaka hi ballot paper ani a kan pastor hi kan la du ani chuan o ti zia tur ani a kan du to lo ani chuan ai ti zia mai tur ani atia chu ti lai chuan vantir ko te chu an lo ti a mota chuan chimana hne na heng ka hian vote anei to ka ngem atia chimana chuan ka hrachiang chi alo tia mota pek chuan chu atlamei thei ti na em ni tin lau thong mel fe in zot le a chimana chuan ka hrachi alo ani ring tu te tong tai an om han bei sei photila ta la po hi khong ema om le atia chu ti lai chuan guilo chu biak in kil khata thua ram huai ama lo en rang tu te chu amel ve chara ram huai than kate chuan mi ten engtin nge an zia ti mu tumin an bi kwala an nui chen thoa an chalte an ti chuar vela an chia te an lo bora bromela chuan ole yanglim takati ani theinan le lampol ve atangin pakhat ve lo chuak sela vote han chiar sela thang atia ti chuan o lama tangin John Coleman ai lama tangin Gordon Mayer te an lo chuaka vote an la khom chu achiana lam an pan puya ram huai ho chuan atling zok hria chaken an lo phusup sup to a guilo po chu athut na kila tangin lo chuak ve a aril ru chuan an in thlan dan chu athiang hlim don hle in a hria chu ti lai chuan Lucia sa chu om na ceiling atang chuan a lo chuka guilo chu rum dewa mel chungin akila khan va thuro atia guilo chuan an vote chiar lai ke endu ani atia Lucia sa chuan I chiante kati angin katan chum mai tur che ania tina bawa guilo chuan zam hau lovin an tum chin la alo ti du chawa an vote chiar tur chu guilo chuan a en renga Gordon Mayer chuan a chian ma sa zoka a chiara piang chu John Coleman chu pe thong zela ma se akuta chuan lekha then kha chu a thep ruta a ram huai ho chuan mai fe atangin an lo hual to mai boka chutia Gordon Mayer an vote than khat a thep rulai chu guilo chuan a lo muin akut chu han khoi sak zawa chutia ati vele chuan ram huai ho chuan guilo ko chu an lo ham saka guilo po chuan akut chu alavata tin rim fe hian ram huai ho khoi tum chuan amba chon veta a ma se tele to pe ka a chuaka a in sun ta rama ram huai pakhat hne na chuan tunge I ming atia chu ram huai chuan bum tuwa tin a lo changa guilo chuan I chet dana tang khan bum tuwa ni om reng ini hi ti chungin akil lam chu apan san le ta a guilo na va khoi awang chuan Gordon Mayer chuan lekha chu a thlawa chu Coleman chuan a lo hmuwa kha lekha I ti tlapalania damda phian atia Mayer chuan ngoi reng na char le a tuna chuan an chiar zota a ma se Mayer chuan chian non le adu ta tat an han chiar non le a ma se angai reng ani ti chuan Brumel hne na an peta a Brumel chuan han ena a room hala
akut thlan te chu romalina hrumol mola mipui lam chu hoin ole wo chu in zat chi ani hi tuna hian kan ko hran ma kho adi ti hria ila thutluk na fel tak isiam nge yang u kan ti swal le chuan apoi hle ang ti hria ila reilo te chu chawlin an in ngai tu a fim ula ti chuan kan chhun zom le don nia atia Brumela thu soilai chuan ramhuai pahnih te chu an awm anuam lo kher mai ko thler chak lama chuan nu upato tak pahnih te chu biakin lampanin an local ve chu ni in pakhat chuan tianga hola a hmela chuan adam lo te a hriat hle a thian nu chuan a kaya muang chang hian an local bewa ramhuai pakhat chuan tiang hol zawk chu dasari ani lo mo tin a thian pa chu azota a thian pa chuan ani ngei khu ngati nge ama lo boy pui tur kha kan ruwa tani lom ni a thian nu khu tu nge mone le lungoi lo fe hian atia ramhuai pakhat chuan a thian nu khu ka hriat zawng ani hau lo mai atia nu pahnih te chuan biakin kailo nan ron thlenga ra bi khat lek po hopor om takani atiang rin chanin an ron in kai bewa bathar chu an ron thleng ta a thian nu chuan ente pathian in heile chen hi a hruai chi a lom om hle mai tuna po a en kolin a veng zelang che atia ramhuai damlo na then tu chuan angun nam bai chungin edit da sari hi a thluwa ka ti sen zam ti cha ngai ani hi ti chungin angun nam chu a han hema ma se thir ang mai sakani engma ati thei hau lo da sari chu him takin biak in chunga alut ta ramhuai chuan a hne lo hle ani ti in hria in wanram sipai te a han ti ringota da sari ama alo lut a mu meu chuan brumela chu alom lo kher mai ei zet chu katlak pa da tur ani nge yang atiril ruwa ti chuan mi te chu an han thu kom le ta vantir ko te chu an phur hlam to kher mai tela achak don nge ye an tia chimona chuan hetiang huna te hi chuan tela po hi ron lan ve to om tak alom mole a han tia guilo chuan ngoite kan captain hi chu film khur thei de mai ania tuna po hian a om mai lawang atia brumela chu angoi renga he in thlan na hi adu anga akal lo chuan nang sa te thin rim mel tur chu angai to a hu phur lok hle mai phur lo de hian a ron ding chuaka ole tuna chuan bo te thlak le don to ang u a han tia chuti an re thap lai chuan kong khar lam atangin thom nanga lo om le ta mi zong zong chuan kong khar lam chu an en thup maya Laustan lia a local chu ni in mi te chu chibai aron buk phei mola a thut na hnung lama chuan aron thu ve ta Gordon Mayer chuan medang an local bil le hlavin rangfe hian I thak to ang u atia lekha an han sema brumela chuan Laustan li chu apek mai a lau hle a hnunga thu Laustan li so in pek mai ange a han ti rama wo chiara hun le ta a chiar tu ngai bokhan an chiar le ramhuai ho chuan hnai fe an lo thlira vantir ko ten ngun taken an lo thlir reng boka mi pui lam po in thode de pidan lo thlir boka mai yar le kol mai na chu an in mel hnai dun hle mai an chiar zo nu chuan ngun taken an chiar non le a result chu le khatema sia ke brumela chu an pe an thutna lam an pan ta brumela o chu a khor de dar in thunun tum taken a o han thiana ole a tha kan pastor chu alom ri don ani hi han tia o ti ho chu limin an nui sanga ai ti ho ero chu chwa tumin an tho wai thonga mi chen khatte ero chuan alf vot engzat nge an lo tia alf gruber chuan a in ziak lo atia Gordon Mayer chuan phur fe hian somni paruk le somni pariat atia chumi pa chuan Laustan le chu an han en pheya ma se alo om to hau lova ole heti zong hi rona ta na ka chiar thei chu lo ni le mai se bung rokna ronda le thuai ka tu manga ka soi tong khan sound dang lo om pal te le enge madik lo pala te mino hre thiam le ram don nia min lo ngai thak sak le zel turin in khong ine ka ron dil boke rona tan chuan hun man nuam le bek ule